Sawmpakhat leh chanve a ni a, sawmpakhat leh minute 40 a ni a, Zonuamah an thianpa ruat a workshop a, ahh bike chain kan ti fai a, fai ka duh ang thlap in min tih fai sak a, a na zawng a tih fai hi kei ka lung a dum pha chiah lo thin a, chuan ka duh dan ang thlap in a tih dan erawh chu ka sawi kher lo vang a, fai a. Chain te pawh ngai em kan tih kan entir a kan pawh hnuah khan Bangladesh Tripura kan zu ride kha kilometer sang khat chuang kan tlan a e pawh la ngai lo la tawk e a tih pawh chu ka duh tawh khawp mai mahse pat lo hrih phawt mai ang a nin a ngai lo a tih chuan chuan ti hian 11 em in 40 nia hei thian fel tak pakhat ka nei a chumi chuanin ih a thawmhnaw hlui hak tawh loh mi pek a tum thu min hrilh kha e min lo pe teh charity emaw engmaw thingtlang khaw lama mi te pek atan ka ti ka dil a ah min thahnem ve tak tham ve tak mai min pe a chuan hei vawiin ih ni 27 a ni a christmas ruai ṭheh tuk a ni a thianpa aw pi an ziah min rawn bia. I thil kha chutiang khatiang chuan i ti teh ang vawiin chu rawn ti thut mai a zan lawn lamah ka nu te ka lo zawt a zan lawn lam vel hu tha a mamawh lo maw a ti e tia zan lawn lam panin hei kan tlan dawn a ni tunah saw chhun dar 11 leh 40 a ni tawh a zan lawn kan la pan dawn chhet chhet a ni kan hmanhmawh lo dun ve khawp mai mahse hla lo a darkar khat tlan vel lek a nia thil zar an kal dawn chuan. Chuan zing chaw kan la ei lova Ebenezer lam atangin tlan thla leh tho vang kawng lakah thingpui te pawh kan in tur a ngai ila tihianin zan lawng kan pan anga zan lawnah hianin inah kan va lut ve tawp ang a. Rilru ruahman dan deuh chuanin ka neih dan deuh chuan Sunday sikul zirtirtu senior inter tih vel kan va zawng anga chungah chuan an tleirawl ang ho hmeichhe hak tawk ah hmeichhe ho an in a mamawh awm ang an hriat ka ring a chutah chuan kan va hlan dawn a ni chu chu kan tum dan a nih chu ahh tumah pawh hmelhriat kan nei lo zan lo chu kan tlan pel fo va. A ai hla hlir kan tlan a zan lawn tak khu kan ding ngai lem lo a hmelhriat ka neih miah lo a aw pi pawh khian neih miah bik lo a Andrew te kan zawt a ahh Tluangi Tluangtluangi kan zawt bawk a ni ride ve thang tiin an ni lah hmelhriat lo nei bik si lo va har lo em mai kan tawng hmang in ang chiang em mai a Vairama kan tawng hmang in ang lo ah bawk nge an buai hlei nem le zuk kal anga kan zawt chawp anga senior department zirtirtu zawng tawp mai dawn a ni thingtlang an nia ehh an lo feh chhuak em bik lo tur a ngai la hunpui lai te ania a nawn te pawh an lo la nawn maithei a. A inzawng hmu thei turah te pawh a ngai ang chuan kan haw leh vang vang tawh a ni reina tur pakhat mah a awm lo kawng laka kan chawlh tih vel bak. Zonuam atang khan tlai dur rei dur tlang kan thleng chiah a thleng tur hian minute 20 minute 20 chiah chiah hun kan hmang a nih hi traffic lo zam over lo va. Mahse duang thalin a tlan theih loh avangin kan tlan rei deuh hlek a ka hma saw Cremi 78 OP a tlan a ani nen sawn vawiin chu kan chhuah dawn a ni Cremi 78 and Alpha 43 Charity Ride a ni ringawt dawn a nih chu vawiin chu ani pahnih hi chu inkawp rem thlap a ni pahnih hian. Dominar Dominar 2 te a ni 2 chu maw an unau hi chu in A inhmeh nia ta herh phei leh ngar ngar a awpia tun hi eh sawi tak ang khan tuna mi hi chu tuna kan thawmhnaw pek tura hi Christmas hma daih tawh a kan dawn tawh a nia an thian tha pakhat lak atangin hnen atangin amaherawh chu kan tih lawk ka tih lawk theih loh chhan chu ka tum dan tak phei chuanin ih Christmas hma. Ni 20 leh hnih khat hnih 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 thum tih bawr vela ka rilru ka ruahmanna ah chuan a awm a amaherawh chu Tripura Mission Field Visit Ride Club Dominar nge ten kan neih kha ni 20 ah December ni 20 kan rawn haw a a tuk kha chu an rest kha ngai ve a a tuk leh emaw chu chu nilai ni ania kan haw kha Thursday kha chu tlan loh ni ania rest a lo ni ta a. Friday emaw Saturday emaw kha chu rilru ah khan a awm khawp mai a marawh chu ka bag na a chhuak tlat mai chuvang chuan ka duangin ka che hlei ka che tha peih lo a ka bike pawh kha ka zin reng reng chuan emaw ka ride reng reng chuan ka haw ni la la a sil nghal thin kha a sil pawh ka sil peih thlawt lo a ni chuan umm chuvang chuanin khami lai khanin ka nei thei ta lo a mahse hei vawiin ni 27 nia. Christmas ruai theh tuk ah OP nen an chhuah dun dawn a hei pawh kan tum bur lo nizan OP a lo leng a ka lo hrilh a lo phur khawp mai a phur zawng tak mai hi lo nia chuan tukin ah ka han inhmu a ka han inbia rawn ti thut mai a chuan hei kan chhuak ta nghal a nih hi tunah dar 12 leh minute thum a nia kan rilru deuh ah chuanin zan lawn a tin zawn deuh a ni hian hei hi kumin chhunga kan ride hnung ber pawh a ni mai thei a tin ihh ahh Tripura kan ride haw hnu kan ride leh hmasa ber a ni te han ti vel ila marawh chu khami kan ride leh tuna kan ride leh hi a gap hi tlem khawp mai a Christmas hma ni 20 maw tum kar liam ta ni 20 khan kan ride kha kan haw a chuan tunah a kar khatna ah chi kan ride chhuak leh nghal nih hi OP nen tin pahming ah te pawh zar khat zar kawt ho ni tlatin ka hria biker ah Sailam lamah Serchhip district Sailam lamah ni pawh charity nen chhuak mek a ni. He hei te hi Bajaj a ka hmelhriat thin standard Bajaj a thawk thin hmelhriat ka hmu tlai vel khami khuah khan an awm tiin an mawn leh dut tlang khuah leh vawiin chu tin tinah tel lo a hetlam kawnga kan tlan hnung ber khan tin tinah khanin a piah deuhah sawn ui a chil hlum a vawiin chu tel lo a. kan film tur a ngai ang ah video tlem te an siam mai mai dawn a ni e hei ni chu nalh ka la ti reng tun thleng hian hei OP ah hianin tlai chawi ah min sawm nghal hmak mai a han hnial dawn pawn a chhungte phone nghal a a chhungte pawh ka phone nghal tawh a nia a tia hei mahse tlaiah chawi ah ka sawm a a rawn ei dawn. Ti nghal hmiah bawk sia kan inhnial thei tawh lo ang a kei lai ka lo tang na lutuk bik awm chuang si lo a umm lungdai velah thingpui emaw sihphir emaw in tur a ngai ila hei hi zing chaw ka ei lova a chain kan adjust a ah a no a chain kan tihfai tir khan. Coffee ah Nestle no khat leh Marie Gold Marie chhang tlem ka ei a kha chauh kha ka la ei a nia ni leh erawh chu la cham lutuk lo va vawiin chu a mamawh tu te hnenah ngei kan thlen theih turah a ngai ang. Hnar ping damdawi aw tlai dawrah hianin sihphirah hianin kawng laka naupang lo tual chai te sem tur sweet OP nen kan lei a tunah meng aw ai khaina kha ka hmu tawh lo bawm khat ve ve kan lei a chuan tihian lungdai kan pan anga lungdai ah thingpui kan in leh phawt anga. A bak chu Zanlawn Jega Tlang parh a ni mai sihpir atai thingpui in kan tum a an lo nei lo a an la ei tur an lo la nei vak lo a niang chuan sweet te kan vawr dawn a ni vawiin ni chu Christmas putar Kremi and Alpha Hemi hemi ka lei chhan hi chu maw eng emaw ni thluak oil kha tam lutuk a aw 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 khami ah lo stop tu tur a ni aw chuan sawi tak khan vawiin hi Kremi and Alpha Charity Ride a ni sweet chuan ih Christmas putar an ni tel dawn bawk a ni sweet an vawr an vawr tel dawn bawk a ni tunah hianin dar 22:26 a ni a kan chhuah atangin darkar khat la tling lo deuh ah ai duh leh tlan hmasa la ah ale kan tlan chhunzawm leh phawt ang. Tlan khum mai mai ve chu sumo chu a siam pelh lawk ang aw driver kha fel reuh riau polite riau. Lungdai khawdai chu kan lut tawh a. An sawh chiang ve em a ni. Awmzia chu i verhna laiah khawn a bung tihna a nih chu. Tlaizawng par Ubate! Ete ete OP lo chho teh lo chho teh a bike atang hian ka man chiang lutuk hei tu bike mah a ni lo hei upa te ka phawk e hei lungdai ah lo awm reng e teh bike hi aw nia lo kal ve nghal rawh se. Ngawi rengin lo han kal kan phawk e kan phawk e a lo right e lo right e amah in maw ka pawt chhuah dawn mi e khai boss kan phawk e. Lungdaiah Pu Patea kan phawk kha ngawi reng a ruk a lo ride kan phawk kha a chhungte inah khan chuan ih tah chuan thingpui leh chhang te kan ei a ah paratha leh chhang ban te tui khawp mai chu ti hian zan lawn chu kan pan dawn a Pu Patea kan sawm chhuak ve nghal daih bawk a ni he saw kan chaw in a thin ih eh Royal Restaurant tih pawh a lo inhawng e tum lawk ni miah lovin upa te kan ride pui nawlh dawn ni vawiin chu tha khawp mai hei OP pawh nung changa tha lutuk hei a number plate khu ah a dik leh tawh a khitah khanin kawngkhuar ka hmu hman tawh si lo a tlan tlang loh chi lo teh engah chuanin brake ting tang khan a hlawhawm tawh a tlan chak lai chuan chuvang chuanin tlan tlang lawh lawh a a sawh ri pawp mai a sawhna ve hrim hrim a ni kha chu chuan number plate khu a a laiah tak x 2914 tih thleng khu a bung thla hmak mai a chuan ih tikhuanin ka sawi duh miah lo kan thlen hnuah pawh khan lungdaiah khan mahse pu pate khan ui number plate hi rawn ti ta sia a tih loh chuanin ih a hre chiang ka hre chiang a tlangval hi a vei leh run run dawn si a ka ti a ka sawi lawk duh lo mahse ka chhar kha ka phawrh ta a chuan super fevikwik in a han char tha a nungchang a tha khawp mai tilai kawngkhuar ka tlan ah pawh a hel tha tawh rap rap khawp mai a lawm awm e lawm awm e chuan khu nge hei tinhmunga sweet hei heta hi hei sweet vawr tur kan keng a chuan OP khuan khu handle bar ding lama khu ah sweet vawr tur naupang hnena vawr tur khu keng keng bawk a pu pate kha ipte pui lo awk a a ipte pui a ah turin sweet OP nen kan sem ve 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 bawk a chuan kawng laka naupang kan hmuh te ah Christmas sweet an pe dawn a ni tin zan lawn chu kan va pan ri stop ang a hmeichhe tleirawl a mamawh tan thawmhnaw kan ken ang ang kan pe dawn a ni ah club dominar president pu pate hovin vawiin chu beisei lo deuh maiin kan ride ho a ride ho lohna rei ta hle mai a pate hi a ride ang tak chuan tik nge ni aw a inzai kha amah hi sawi tak ang khan liver transplant a ni a mizo tawng chuan thin thlak a ni mai ang chu ah thin thlak a ni a chu chu kumin aih nge pawh chu aw brake na hman e kumin kum tir lam khan an zai a niin ka hria aw kumin kum tir lam chuan tunah hian hei heta tang khan ride ta lo vang vang a bike tak chuan bike ni lo chuan in a ride fo hei a rawn inkhalh chhuak ve fo va a khu khu ta khu hma ber a khu N_S 200 var khalh khu a ni. Tun hi ama hawvak a bike nen ngei a kan ride chu a inzei hnuah a hmasa ber a nih mai ka van ring ve aw boss hi tunlaiah hian huan a nei a kawngka maiah hian thlam tha deuh a sa tah pawh chuanin chaw la eikhawm kan tum a chu pawh chu nghah leh lo tawh khawp mai kan hman lo tlang thin a. Kan kal lamah khanin OP nen kan chhuah hma khan ruat a dawra bike chain kan tih fai lai khan kan sawi chhuak a pupa te kan lo sawm lo aw sawm ilang chuanin lungdai velah emaw te pawh min lo nghak sela a rawn tlan tluan peih loh pawn lo hril lang chuan a peih ve ang mawle kan ti a amaherawhchu sawi teh sawi hnu dar sawm hnua tum thut chauh kan nih vang khan an insawm chi ni lo vang kan va hrilh ta lem lo a amaherawhchu amah zawk hi. Keini ai aiin lungdai te lo han thleng hma leh zawk bawk se he OP pawh nung chang a tha khawp sawhchhe fo se tha ang a pawi lutuk lo chiin mahse duh lo bik vang nang pawh i sawhchhe duh bik a mi min ti hrim hrim ang video hi en hunah chuan maw mahse a nung chang a that phah khawp mai pa hming a nen a. Karimganj kawnga kilometer 50 chuang an lo va bo Andrew nena kan va koh let lehlam nung tha nung chang tha lutuk ang khan awm a ni. Ser khan kilometer hnih la awm. Keini kal tur kha chu zan lawn a nia. An kal thawn lo tur a ngai la pek awm min awm loh chuan khawdang pawh kan kal leh mai nen chu. Aw leather jacket an ha tha thei nia kan boss hi chu aw pian leather jacket a nei bawk a mahse ni erawh hi chu rawn ha lova an inti thei dawn khawp a leather jacket tha chu a rit nalh tih a insawi theihna a ni aw pi leh upa te a a rit nalh an ti umm hei chu nuam leh phian mai a. Hei hi Serkhan khua nia a kual ulh ve helai hi Serkhan khua pawh hi boruak dah in awm khawp mai tum danga nipui laia kan ride pawhin Serkhan te hi ka rin aina boruak hi tia han tlan pelh pawh hian a nuam ih a zo ve deuh tlat zel han tlan a lum hup ang kha aw a ni chiah lo a ni aw pian tunah khanin sweet te zauh mai Christmas sweet vawr zauh mai hetla pahin kan kal dawn lova khutah zan lawn lam kan kal dawn kan tih kha nikum khan khat lampang sai phai lampang rawt ah kha chuan ram hran nen hian tunah hun bawr tho in ni nge maw December hnih sarih emaw hnih riat emaw hnih kua emaw khawi emaw zawk zawk chu ni chumi ah chuanin Christmas kum tawp ride nei pahin kan ti sweet kan vawr a kan kal ngei mai a maw hei aw aw pian hei aw le eee lawm lutuk lawm lutuk aw pian sweet an vawr zauh mai eh a nuam a nia khatiang khanin ram tan nen kan kal a kan sweet ken kha rin kan king tam maw kan tih kha rin ai han vawr tak tak chuanin kan lo lo daih tlem duh khawp mai. Upa te pawh hawn ipte pui a ak ve bawk a zan lawn ah chhun ah kan lawn dawn a ni. Aw pupa te an la tlai naupang te hian hei Christmas sweet vawr a e e e an van lawm dawn em pupa te an Christmas sweet pe e hmun nuam a nia aw heng lai velah hi chuanin tawng ngawi lo se thingtlang khuaah chuan sweet hi naupang ho hianin lawm tak te hian la lawm a ni nikumah khan ka mit ngei khan ka hmu chiang a ram ṭan ania kan va vawr khan. Eee khawpuiah tengte leh mi nei nung fa deuh chuanin eng eh teh ual an ngaih loh ang hi an lo la ngai hlu khawp mai a. Hmuh an nuam a an ka han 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 vawr a ka han pe a dawng ve chak an nen rawn tlan khawm tak tak kha hetlam nisa pui lampang khua mitthla la la cham reng mai ka sawi lai pawh hian. Aw e e e sweet a insem nasa mai aw pa te a hmasa ber a sweet an vawr a aw pian theh thla ve leh zauh bawk an zai dun khawp mai kei chu hei ka sweet pai ve hi heta hi ka la dah a la vawr ve lo a an ni pahnih khuan vawr char char se ka vawr ve a ni mai tikhuan ih an vawr chaw leh ka ta hi pe phei ve leh ila tikhan vawr zel sela zan lo ni kilometer nga vel a la awm a ni an tlan rei lo khawp mai pan ngar ngar phei chu ni lang chuan darkar khat vel chi chi bak kan tlan dawn lo nih kha a kan chawl zeuh zeuh zawk a.